Hei he video hi in lo hmu theuh tawh chuan ka ring a, a lar khawp mai a. Amaherawh chu request ka dawng hnem khawp mai a, tin he video hi ka dawng hnem mawlh mawlh khawp mai. Engpawh ni sela en ho kan tum ang a, tangkaiah hman kan tum ang. Traffic zam ti tih deuh a ni a, khi tikhian kan hmuh thiamin ka ring a. Tichuan helai two wheeler hlawm kar atang hian two wheeler pakhat scooty pakhat hian rawng overtake in a hma taxi a rawn tlan pel phawt a, tichuan helai Ignis car car silver hian a lo ding fel tawh a, kawngka a rawn hawng chiah mai a, tichuan an in nang fuh tawk vel chiah thal ta tawp mai a ni. Ahh hei hi a tirah chuan hetah a sir vel atanga a side atanga rawn lut emaw ka tia, amaherawh chu a ni miah lo a, muang chang zawkin a en ta ila. Hei a hma chiah a rei zr hi tuna tlan liam tur hei pawh hi rawng side in a tlan nge signal a pe a mahse kawng sir atanga chhuak nge kawng sir a pian tum khi tuna hnung ami khi chu mi speed aia chakin a rawn overtake a ni rawng overtake hian chu chu an rawn in nang fuh ta chiah mai a ni chiang khawp mai. Hei tun hnai hian Aizawl khawpuiah hian rawng overtake te tin ah tlan dan duh dah tak tak mai te a pung nasa khawp mai a, ah double overtake ang chi te midang ti zam tur te midang tan harsatna siam tur te tin kan sawi fo thin pakhat truck hnuai inbarh lut te motor dang hnuai inbarh lut te a bik takin two wheeler ah chu chu tam thin khawp mai a, tin four wheeler ah pawh mahni side nek na chang hre miah lo ah mahni side lam chu vei lam kan nek tur a ni. Tih a ni a, mahni side lam nek miah lo, a ding lam awn ngar ngar kawng lai tak kawng free em kawng a free em em pawn kawng lai taka tlan ngar ngar mai tlan leh pelhna tur awm mang lo an awm thin bawk a ni. Chungte chu tunlaia kan problem lian tak pakhat te a ni a, tin accident an thlen fo a, accident an thlen loh pawn midang tan harsat nan siam a hlauhawm tak takin midang nunna te derthawngah an dah thin a ni. Tichuan, tunah khian mi tam tak chuan he kawngkhar hawngtu aw Ignis ami hi a thiam lo e titu te pawh an awm a. Amaherawh chu The Rules of Road Regulation in a sawi danah chuan he two wheeler khalhtu hi thiam lo hul hual a ni. Wrong overtake khian in overtake loh tur a ni. Tin, khi lam wrong side ah khian a sir lama clear tawh a, a hma lam an tlan pelh lama clear tawh a, an ding hlim deuh hlawt a ni a. Mihring an lo kal teh a nih ngawt loh chuan Eh tin kalna hun pawl a awm lo bawk a, a rawn tlan chak chho a, eh tibuaitu an awmna hun kha a awm lo a ni. Ah kawngka hawng kha tih dik loh pakhat mah a nei lo a ni. Ah va hawi pawh ni se hawi let chungin tuna a speed ang velah kha chuan a rawn thleng leh hman dawn tho tho. Chuvang chuan thiam lo hul hual tin kawngkhar rawn hawngtu khi naupang tel a ni a khi school uniform ha a ni a, school tlai hlau tawh a nih hmel khawp mai. The rules of road regulation ila a sawi danin kan sawi fo tawh thin a, India rama lirthei kan khalh a nih chuan kawng vei lam nek thei ang berin lirthei kan khalh ang a, tichuan min tlan pel duhtute tan leh kan keimahni min tawk zawnga rawn kalte tan kan ding lam chu engtik lai pawhin a zau thei ang ber kan zawh awl tur tih a ni a. Tin intlan pelh dan turah pawh tram car te fix neia kawng awm fix nei sa te ah rel kawng te ti mai thei ang aw khang ang chi te tlanna bik nei ngar ngar ang chi te a nih loh chuan emaw kan hma tlan te kawng ding lamah an peng dawn a signal an pe a han kual dawn tih kan hria kawng lai an pan tawh a chumi a nih loh chuan eh vei lam atanga inpelh thiang a ni lo hrim hrim a ni ding lam atanga inpelh char char tur a ni. A free tho lawm tia ah lehlam a awl a lawm tia wrong side atanga inpelh hian ah a bik takin truck lianah te motor lian lamah te accident a thlen phah fo thin an rawn kawi a a hnuai inbarh luh thih a ni mai a te zawk tan chuan van neih berah ruhtliak nei nuai a ni mai chuvang chuan hei hian accident a thlen hnem nunna a heh khawp mai kan fimkhur thar a ngai fi hmanhmawh luat vang emaw traffic jam a tan ngaih theih loh vang emaw a A ni lo lama in overtake mai ching chin te a awl lai lai a lo in zeh luh thawt thawt mai ang chi te a him loh zia he thil hian a rawn lan chi chian tir viau in ka hria a ni. Tichuan Aizawl a kan driving kalphung ah hian kan lirtheih dah khalh dan kalphung ah hian in overtake dan system pangai tak kan hmang hlei thei lo a, chu chu kan larpui pawh a ni a, two wheeler ten motor sirah motor ding lamah kan in line pat thin a ni. Traffic a zam in. Chu chu two wheeler lane angin kan kal tir a, overtake ang char char kan ni a, in overtake dan pangai tak a inkian a inkal tir ang kha chu ni lo mahse kan tih than tawh kan hman pangai nih avangin hei hi thil normal a kan hman thin a ni. Amaherawh chu tun hnaiah hian he thil hi India ram page hrang hrangah te social media hrang hrangah te kan larpui em em a, kan hming thatna ve chhun tih la kan sawi sualin ka ring lo. Ziak leh chhiar thiam tam lamah pahnihna kan ni a, a bakah chuan a chhe lam zawng hlirin kan lar a ni. Cancer, HIV tih te leh natna mak pui pui eirukna tih te leh state pachhia balei bangah tih zawng zawngah engkimah a hmahruaitu kan ni a chhe zawngah. Tichuan driving discipline ah kan hming that ve na, kan in nghak thlap thlap thin a, kan in line thap thap thin a, kan intibuai ngai lo tih hi India rama kan hming that em em na pakhat a ni. Tin, horn kan hmang lo a, chu chuan kan discipline a ti tha em em mai a, in hmu thin ang a, India page hrang hrangah te, India chanchin thar hmun hrang hrangah te, Mizoram entawn tura thuziak an tarna hial te, mi state ah banner a an tarna hial te, Mizoram pawn an ti thei engvang nge kan tih thei loh bik ang tia an tarna hial te heng thlalak te hi a awm a ni. Tichuan, he thil ang chi hi Lane discipline ti mai teh ang, Mizorama kan lane discipline tha zet mai hi tun hnaiah hian kan hming that ve na chhun tih chhiat tum a rawn pung ta riau mai a. An hmanhmawh fal bik nge ni? A khalh thiam fal nge an nih ka hre bik lo a, tunah hian video pakhat kan en dawn a ni. Motor sirah mi zawng zawng an in line vek tawh a len khatin chu chu an rawn double over take a ni. Aw, tuna khalh thiam fal mi kho te hian hei hi kan discipline kan vawn himna ngawr ngawr piah lamah dan bawhchhiatna a ni. Double over take hi the rules of road regulation bawhchhiatna chiang tak a ni a, dan ina phal lo a ni. Chuvang chuan he mite hi dan bawhchhetu an ni tel thin tih kan hriat a ngai. Tichuan helai hmun hi Kulikawn kham phei kan tih thin kha a ni a hei. A kawng tet zia kan hria a, kawng chep zia kan hria a, bus a kal bawk a, a tawn tawnin a kal bawk a, tuna kan hmuh pawh khian khu kan hmuh pawh khuan bus a awm a, tichuan a chhak lam a rawn chho lam a tang a ni. Hetiang thil a thleng a nih chuan khutah khuan hnawh tu awm a, motor pakhat a tang a, a rawn chho thei lo thin a ni. Eng emaw block tu awm avangin lehlam a free duai lehlam a kal thei lo chuan Chu chu Aizawl traffic zama thil thlen dan a ni tlangpui khutah khuan zuk kal ula motor pakhat engin emaw a a hnawh tan avanga rawn chho thei lo awm ngei ngei ang. Tichuan an hnawh lui thla ta a ni. Khung double overtake pawl a khalh thiam fal bik ho te hian kan hming thatna min laksak tum mek tute ti teh ang heng ho hian tiang hian an hnawh thla ta thin a ni. Tichuan traffic zam zual a thleng a, zeh luh loh theih loin. Kei ka sual khawp pawh heng ka tawn fuh chuan an hmaah ka ding ngat zel a ni. Aw, kan thiam ve vek a, mi zawng zawng hi kan ti thei ve vek a, kan thiam a har miah lo, awlsam tak a ni. Amaherawh chu mi dang hmai zah vang hrim hrim leh kan kawng dinhmunina a zir loh avangin traffic zam a zual zel loh nan kan in line hi kan tih ngei ngei tur a ni. Hei hi he lane discipline hi kan discipline that vang chu thuhran ni se traffic police tena Min enkawl hneh vang a ni pakhat a, hetianga kan in line lo a nih chuan mi ram anga kan tlan ve hul hul a nih chuan kawngpui zau kan nei ve lo a, tia kan inhnawh ve a nih chuan lehlam kawng kan hnawh phui a, lehlam kawng kan hnawh phui chuan lehlam a chep chhawng leh a, chu chuan a thlen chu nasa zawk a traffic zam kha a ni mai. Chuvang chuan hetiang hi kan ching vek a, kan thei vek a, kan thiam vek a, kan ti vek a nih chuan kan buai viau ang, buai dawn tak kan ni. Chuvang chuan heng khalh thiam fal bik ho te hi a hmunah traffic police awm lohna hmunah a ni chawk thin a, traffic police awmna hmunah chuan a duty ten an hau a, a tul chuan an man mai thin a, thenkhat chu pawr let te pawn la awm thin zawk a ni maw, a mak khawp mai. Tichuan hetiang a ti traffic police awm lohna kan lo hmu nih pawhin mipui te kan tan rual a ngai aw, en liam mai lovin kan hauh ngam a ngai, kan vai atan a ni chu chu. Kan hauh ngam a ngai, kan ti ve thei vek a nia kha kha let leh rawh te pawh kan tih ngam a ngai a ni. Aw, kan inti fel lutuk a, in en liam, thil dik lo ni na nana kan tana buaina thlen tur en liam mai te hi intih fel na maw kan ti thin. Amaherawh chu hei hi buaina zakhua min thlen tu tur zawk a ni. Heti a nih loh chuan kan hming chhiat tawh sa nak laiin India ramah kan hming thatna ve chhun pawh kan ti bawrh bang ang a, eh, kan chhe lutuk ang e, mi tan entawn tlak loh lutuk kan ni bik palh ang e. Awle heng pawh ni se khaikhawm nan chuan mi ram kawng ang kan nei lo a, kawngpui zau tha kan nei lo a, kawngpui ropui kan nei lo a, kawng zim te mawi tak kan nei a, he kawng hi thiam taka kan hman a, discipline nen tha taka kan in enkawl a, mipui ten discipline tha taka kan zawm a, tin thuneitute traffic police duty te thu awih tlan thu awih tlang taka thil kan ti nih chuan traffic jam hi kan pumpelh thei ang a, tin kan tunna kawng tam takin a him bawk ang tih hi in hrilh nawn fo ila in zirtir nawn fo ila kan chhungkua te pawh hei hi kan in zirtir ngun deuh deuh angai kan population lem ang huin accident vanga thi rawng overtake vang te leh thil chi hrang hrang vanga boral kan thahnem thin khawp mai a tin a hnuhnung zawka kan rawn sawi tuna overtake Thiam bik ho te, heng ho te hi kan tih rem thuai angai tun hnai hian an rawn inlar hnem ta reu a nia.